Chỉ bai le vek ule hei tu tuma hian thil series du mai ron ti kan tum dona Facebook a khan news a khan ron tar lang ani hei kan share chinanga thil tak tak ani chuan a point zero don pin kan thria a kan ga la chin don ani hei hi ka fa class 8 zirlain an school divine intervention school zonoma a exam la ya thil ton ani ai upaten gang member siama an nek awanga ator ani the school hi a divine lo lein ka hria school no pang an ngai sak lo zia le adu tu in shot milen na school an du hun huna school fee kum khachunga voi thum tisang tu te hna kan fa thil ton ani a final exam line he school alu lo hlom zia le a him lo zia kan thar chau ani awan doi thak le mai te lo po soi tur ko nei nual ma se tok ri te se skula ifa ten hetiang violence tur tu an ni idu lo chuan iti tur tu chiang ve mai te khang ta kha thil then dan ni in ron tar lang ani thil he thil tak tak ani em te ro chu ka chiang che lova ama ro chu a Facebook profile vel te kan han chek vela ipa ngai tak nin kan hria a comment then khat te hi ron tar lang taila a thome ta hian ti hian a ron komena an ming ro chu ron tar lang lo mai taila a thange a victim pa a post tu hi senior officer ani a social media mewa aw chu kan ni chuan lo thailo na wang ani karing a fa pachunga thil thleng hi arun thak tak zet final exam po zo theilavin an ania victim tam tak tan asut auta kanga ye tin ron comment ani ti chuan ta hian ron comment le boka e school that lo zia hi an chapo ro pui si suman du si kini chu kum tira kan son chuak mak ting mi chapo ro tuk school fa lu tir hi chu an than len dan zel po ka du lo an hostel la a shom si an orden sual si ta hin in ron ziak le a divine intervention school hi classroom tina cctv thatok a oma a in let thei vek ania a footage school in an release huna a chen mai karing hetiang gang ti vel le bully ti vel hi awm lo na school tak ania ka fa pa ka lu tira kra cheng ve khop mai arei to a in soita ka chuan ke ni pok an fa te kan da a mazo uiten lo hnim tira an fa pa chu sel lo tak ani awangin kan na chuak dei he school hi le lam zonga ngai to chuan mi fel tak tak mi ho sa tak tak mi ra theile chum chia te sul khoi ve tak tak thlengin an leng vek ti la a sul lawang nikum lampo khan kan fa pa hi school ban nuwa por bet tu an lo oma ti boy alo ni a school kalpo nuam lo ati mana ma se mr nen tang rualin kan jong chuka mr ba ka kan nu pa in a thanin kan ching fel bok no pang pani chau an lo ni a tuna chuan a in kom le vek to school den na tur ero ka she than lo ani fbi he til po sin lo muem o nimena thil theng ani a pusi sirin moya fapa hi kan skula class 8 zirlai ani a ai u class 9 zirlai hi alo kheu boy chen maya a kheu boy pa hian min chau ami ti in classroom a azui luta voi khat a hneka van toi thak dawin atarmin alo hnek chila alo hliam do hleka amero chu kabula lo kal ngai khop first aid pe ngai khop em chu ani lo ani mela classroom tina cctv om to awangin kutanin thak lai po hi mu thei reng ania chumi ba ka nimin vek khan lalhol himanu le pa te hi skula lokalin tilom ziate soi hawin cctv footage po kan entira a hnu he ti tak maya aron thindim le si hi omje kan thathiam lo hle mai school fee ni se kumsan ni som ni a kan ti san ba kha kan na khoi dang lam lo ani ti alum ni te inril ru anat lo lutuk nan lo soi ve hrim ani e sai kha ka chiar fulo du mai thaya azik ang khan karon chiar ani chon he til hi aron soi fi ata a aron soi fi ang hi ani kherem adi kherem ti chu an ma nin an chiang ber don ani kan chiar tak ang khan apost pa kha senior officer ti ani a thil dik lo chu ati lo tur angai taila chon aron soi fi ang hian school lampang po hian thil dik tak an soi tur angai la tilaya ke baru ru lo om chu school lam tele purin moi telam hitan lam kan elem lawa amaro chu kan soi du lai chu an chunga thil thengte an lak dan hi a fu lo vel niin ka hria a
thil an han thir vel khan amaro chu le lampang hian an la serious khop maya a school a te an vakala an in soi fi nuwa social media ran post ni khan aron soi ni engpo chu ni sela an thil ti dan hi a fu bere a tha bere kan tilem lo atiang thila hi thil thleng ve thei ani a an soi serious ang em chu ani lo mai thei ani ti chuan an school te po in fi ngai na lai po an nei mai thei chu wang chuan atiang thil hi thil kan ti don ani chuan chiang tak le thil om nei taka kan ti fo thin hi apoi mo in kan ria school lampang po ming chi thei ve din huna an dinga ti lai chuan le lampang po ina an thil hriat chin te po media lama soi mai lova chiang zoka hriat tir na an nei a an ma ni pahnih te in rem taka an om hi tha in ka hria a khang te kan soi bel ve lok ani chu